Passport a buaipui mek a tih kha ih nakinah chuan group leader te kha mawh kan phur zel dawn khawnge i group te kan ti tawh dawn a ni. Group lina ka group thumna chu Lalbiak Pu Biak hnenah pawi chung a hote Kan tur la chu hi Pi Lalram Engi ka lang ve chiah lo deuh a kan inti lang ve lawk anga ti hian umm tunah hian hei umm attendance kan han la mek a hei tunah hian ramhlun north product ho kan rawn lang ve zawk a ni. Kan nalh hlawm hrep thawp khawp mai a hei. Biate lampang product te kan han ti lang bawk hei kan piah tha hi ah mahni lang zawng te pawh hian han ti ve lawk ila ti hian ti hian hei ka lang ta hei ti hian hei hei kan han kal tur tender te kan han la mek a hei. Tunah hian kan inring hlawm tawh khawp mai a. Tunah hian Lengpui Airport ah kan awm mek a, kan inhak khawm mek a ni. Kan nalh hlawm khawp mai hei. Kan chhe lo hlawm Hei kan chhe lo hlawm khawp mai hei lampang te pawh hi han in la kual hlawm ila hei kan chhe lo hlawm viau in ka hria. Tun hi kan in check in hma attendance kan lak vel lai a ni a nakinah kan rawn lang leh ang in duh tawk phawt ang.